tuna hian lo mong lama ka chuka khu lai khu a sen deuh ho khu marcha vek ani a ei helai ka bul hnai vel mi po hi kan lo hne lo ang reng riau me hei ta khona pan alawa chuanin tuna hian dar som pahnih dar khat ari to dona kan lo rei thei to don lova baka maste hnai to a du angin a am thei lo ani khi lampang po hi lo tur vek ala nia pathian mal som na ni danga pa ngai deuhin alo la le don nia la dewa mi hi alang fia thei vak lawa tharai hian tok phot ro sen bung le tran don nge